Lorcom episode 36 Mishing Sual Top Khok te chet na in Pasarina Turpin Nupa Paris, California chuan turpin chung kwa an oma anu le pa te hian an fa te hi chain mangin anina an thlung khom thin ani chopo pek mumal an ningai lova tin an soisan sa thin ani ome January sang ni som pariat khan an fanu pakhat chu tukver atangin atlan chuak thei hlau maya ti chuan he chanchin rap thak tak hi hriat chu anita ni an fanu hian an in atanga tlan chu adan tur hi kumhni chung vel zet ruam man na sang alo siam ruto ani ome turpin te hian an fa te chu a thla te an thlung bet thina kum khata voi khat chi in bualan phal sak boka in ti hlimna chi enga tian rem tilova diary chi zi an phal sak ani hemi te nupa hi an sual hle ringot maya ei tur tui tak tak an leya ti chuan choi do kana an handa ma se an fa te ei phal lovin an ofik vel thin ani ome an fa te hian dam doi te le akai hnoi te hi hriat pon hrengai lo hialani school an kal ngai lawa apai ro hi chuan a fa te hi in lama te le kha lo zirtir ve thin yom takani parukna Japan in pakhat mithirim namna kumsang ni som pasari top lam khan police te chuan Tokyo wa inter te a chuan ruang pakuangot mai hi an hmuchuaka chung ruang chu na sataka zai som le soi sak ni in lekha khong bo ma alom rui mai ani heng tual that turap thak tak hi in nei tu kumsom ni pasari mi lek ani le ngala heng ruang rim chia khunan hian zo te zunin an ruang chu alo le chiam zelani ome chu wang chuan an thenom te chuan thil rim chetak chu hrema se an tuiluan korvel ani an lo ring deuh mai thin ani tum lo deuh mai in kumsom ni pathum mi nulabo an chuina lama he in nen hian an chui zom hlau maya he nulabo hian social media lama he in nei tupa ne na in bia in mu an lo in tiam na vel an hai chuana lama ani ti chuan security camera in an pahnia he in rap thak tak maya an lu dun lai hi alo record fu hlau mai ani he pa khesi alakal me ka thitura achung thu rel nge rin ani pangana gizeria chanchin rap thak mi hruai bawa ina adu wang reng nilawa i khung bawa chutai pong sual wanga fa anei nen chuan i hruai bo nu sai sakani ti hriat tak ne na motor ride pui chu thil fu lo tak ani ang hei wang hian police te chuan Aloisio Francesco Rosario Giordano kumsom hi panga gizeria mi chu an man pha ani Aloisio hian Romania nu pakhat kumsom pakami chu kumsom chung te meu mei a ina manin fa pahni lai alo nei sak to hialani he nu khongai thlak tak mai hi Aloisio in athom no dana room te reuh te a chuan a khunga tuite current te le in bolna tur engma apingai lawani a hma point Aloisio hi hetiang lam thila hian kumsang kha zakwa song ko panga khan man na lo ni to nge nge le ngal atira chuan he Romanian nula kumsom pakwa lek te hian Aloisio nu puidam lo en kol hian a in hloa ti chuan anu puya thi nu hian he pa hian he nula hi manin aruma chuan a khung ta tlat mai ani nasa takin asoi sa thina apong sual bok thina ti chuan asoi sakna hliam na zual te chu Aloisio hian en kol sak le nok nok bok thin ani ome apong sual awangin fa te anei pha hiala he a fa te hi Aloisio hian annu asoi saklai te hi a en tir lui thin ani an ma ani ngei po achang chuan asoi sakna hian tel lui tir chang anei ani ome Palina Anthony Sowell Cleveland police te chuan voi tam tak Anthony Sowell in borvel rim chiaron chuak an complain hu chuan a in chulu chilin chu rim chuan chuita an thil mu chu chu arap thlak le ani Anthony Sowell hi sipai bang ani a ma se tual that tu alo ni reng to mai ani kum sang kha zakwa somriat pakwa khan mi apong suala wanga man ani a ti chuan kum sang ni panga khan chuale ani a ma se asual chu sim pha lo chiang hle ani tuna chuan a mei chapong sual ta chu a rek hlum zui ngal ta zel mai ani chu an ruang ta chu a in bula huana a phum ta thina a changin a chan som thina police ten na in an han chui chuan mei cheruang rim che to tak paruk lai an la nge nge ani pathumna Michelle Fourniret tenupa Michelle Fourniret le Monique Oliver tenupa hian France ram chu hlauna le thin rim na in an lua khat chiang hle mai anupui Monique hian tlei rol te chu engtina mo thlemin an rubawa ti chuan a pasal Michelle hian pong sualin a that ta thina ni
hetianga rubawa tu marshia lawa tual thana ti tur hian anin ro pui tak France le Belgium border bulami an leya chuan an hruai thin ani Michelle hi a hma poin zela alo tang to thina chuta atan pui pa gang member zinga mi nen in komin hepa hian an pui chanchin le poisa tam tham tak an da na ashila chu Michelle tang chu ve le chuan chu nu chu thatin an poisa aruk sakani he poisa hian he in ro pui tak hi an lei ani ome an panhi hian dam chunga tang turin an chung thu rel ani panhi na Aravindan Balakrishnan kumsang hi som pathum khan Aravindan Balakrishnan kumsom sari pangami sakhuana chikhat lama an ho tu le anupui chu man an ni a an man na chan po Aravindan hian Paul siamin heng a Paul siam mei chia chau om theina mi ta chuan mi a pong sual thin tia an report awang ani chutia an han chui chian chuan he a Paul siam mei chia chau om theina member te hi mi pat mei chiat na lama alo om kholo pui de ovek to alo ni a he Paul hi kumsom li lai alo din to ani te chuan police te chuan Aravindan hi an in an han check chuan he mi te nu pa hian an fanu chu an in chung bung roda na huna kumsom thung lai mei an lo khung bo ti an hu chuak bokani Aravindan in puana chuan afanu hi kumli mi vel ani changin avotan to a ti chuan asoi sakna tur man ruwa bik te po anei thlapani an fanu khongai thlak tak mei hian a chung te po hungai lowa tu ma thian po anei lowa mi biak tur adu lu tu ka wangin an khung na huna sazu te chu a thian te nei chunani an ti hialani pakhat na Joseph Fritzl Amstetten Austria chuan chanchin rap thlak takin mi adeng dot maya Joseph Fritzl chuan afanu Elizabeth chu an chenai na cheina thlung betin kumsang kha zakwa somriat pali atang khan apong sual thin ani chu Elizabeth hi voisari lai arai nge a pakhat chu apian hnu loka borala ti chuan pathum chu Joseph tenu pa hian la chuakin an enkola abak chu Elizabeth ne na hian an omani ti chuan heta Elizabeth fanu upaber Kristen chu Adam lo hian Elizabeth hian theito pa angen hnu chuan damdo ina apa hian a hruaita a heta hian doctor te chuan engamodik lo riau om hian an hria a Elizabeth bo chung chang nen hian inzom na nei ni a hria in afanu chu thil sang sang an zota ma sen zot chuak hlei theilo ani ti chuan police in an rin hlel na sa zel bok nen rin lo deuh main Joseph chuan kumsom ni pali chunga a khung to afanu Elizabeth chu hospitala afanu tlo tir tur chuan a chuata hlau maya heta zet chuan hospital staff te chuan police hriat tir fatin police te chuan Elizabeth hi an la sang ta vata thilom dan chu Elizabeth hian police te hnen a hril ta vekani ti chuan Joseph Fritzl chu hemizan hian an man ngala afa te dang heruma an khung tel po chu an la chuak ve ta ngal ani heng miswal tak tak te hi man vek ni in an phu tok shrem na mu vek tur an ni a an chanchin hi rem changa kim changzokin kan lati chuak le tur anga yang lor kho mi lo thira wangin lom thu kan soya ilo like in ilo subscribe ve ngei don ya